hun thar kan chuang kaya chu nun phung pa ngai thar new normal kan ti a Embrace the new normal. The new normal. The new normal? The new normal. The new normal. he nun dan phung thar kan soi hi adang lam em big dona nun phung pa ngai mai ani lawa nun phung pa ngai thar ani deuh kher to thung A new normal. This is the new normal. This is our new normal. Our new normal. A new normal. Our new normal. New normal. The new normal. Our new normal. We will transition into the new normal. vaccine siam chua ani ma chuan hei hi kan nun dan phung thar to tur ani thil reng hi avui khatna ani hi chuan a har tal zel maya avui ni na chuan alo ol ai to zok china magician hian trick ati lai hian enge en tura du chele trick tilo zok akut kha en turina du chia a trick ati na zok akut le lam kha ilo en talo china chu tiang chia chuan mishing in chiat na kan lo nei te hi enge mozong takalak bo an lo du reng mai alo ni har satna emo boina an siama mi ten an lo don son dan an thira asut kyan na an lo duang ta a unaw te u chu an lo ti chin dan ani har satna emo boina i han siam chhuaka wantlang mi te hne na chu har satna i siam chu ani dan turang lo zong in i han soi fia engtin nge an lo ma chon dan le an dan i en na ti chuan chu boina i siam chhuwa chu a chin fel da ni han shilta ani kathil soi chin le pakhata phei chuan he chin dan hi sha da ol sam dan ber chu mi puiten an do dal da na ani he daudal na hi an du na chan chu an boina siam tho ni na lo om turata na enchin na poimo tak ani wang ani Black Lives Matter te alo oma milim te ampot thla a har sat na lo chwa na lai tak kha en to lawin mi te chuan thil danga anril ru sorbing in an hoi ta thup mai zok alo nia ma se kan thlir ber zok tur chu he lockdown hian veng tina le ram tina economics ati chat na sat dan te hi kan thlir zok tur ani reng sia ma se hen thil zong te hi an du dan takin an du huna an du danin an thlen tira chu wang chuan thil tam tak kan hmu thei pia lama hian sha tur kan lo wanga si em enge mo ai na sa lo la thleng tur hi a om hiang ka she bokani chiante u chungte chu hmu ve ula chuan ra phlak in ti ve thawang he an thil tum hi hun rei tak chunga changa an lo ra man to te an ni hloma an thil tum chu World Economic Forum mangin khawvel hi an du da nanga siam chat le ni in heng hun har satak an siam te police le force lam emo mi thil ti theite in luling taka an tum na hi kan dau tur chu ani heng thil zong Economic World Forum kalpui tu ten an thlen tir te hi tuna asut kyan dan min han ko hmu le ta a chu mi zong mai hi jail changkang taka min khung ta vek maya ti chuan kan thil don le turamin tiama chu vaccine alo ni ta a We have a vaccine. Zero tolerance. So every time we see a case, we basically pounce on it. A vaccine. expert tamzok chuan kan khawvel pa ngai taka akal le vat theina tur chu vaccine ani e anti hem hlom mai box si a Bill Gates chuan million za mai in vaccine an laki a tha ti lawin billions in an lak apoimo thu a soya vaccine hi thil thak thleng tu turani thu a soi bok Wantlang skula te mi in shisel lo na wanga alak theilo ti lawa chuan nau pangten an lak vek tur thu an lo duang boka nu pakhatin vaccine chungchanga zona siama vaccine siam cho ani huna in soyangin kum khada changa thlasom pariat o tur ni in kan chungte le chante kwa turin vaccine kha kan nga kher anga yem ni ti in channa han nei lo ani Bill Gates swan a thon hina lo thleng tura ta in buat sai ula an beng khon to nge yang alo ti bok second wave lo thlen tir hi an lo tumru em alo ni a ma se unaw te u he hi abul chan na chau alani akal bo mai don lo thakhat liam ta khan ka lo soi to kha are mai don lo lockdown te an han hlip shetanga ma se a ai na sa ti le an la tum ani
Engi an tum chu le Covid pass siamani chuchumi zong songin shilaka an filhim ti lan na pass ani a Africa bulan chana trust pass ti in an soya vaccine ilangei ti nem het tu ani vaccine mga payment siam thei hi an til tum chu ania chumi mga payment siam chuan nangma hi scan che an du a mi naute emo mai emo biometric scan an du ani chumi mang chuan hlo pui dong thei to dona I mai an scan atanga thilman I pe thein I dong anga poisa I ken kwalangai to lawanga I form po khai momo to kher don lawani ma se dorle khoi ilo ikal nai ine nge ngai chu vaccine ilangei ti finfia na aniang cashless economy a chuan meted an mel mai manga thil an leile shal thei mai na hi ania surveillance camera in mitin mimal tin mel chin sia na awang hian ulsam takin police te chuan khwale tuite an vil tha thei to don ani he hun thar kan swan kai tu ri ngak lel to em heng in en thlang na te hi ta na chadoni ni sha em kumenge moza liam ta khan sho pakhat aming Lucifer ne nun na pek ti kan lo siam to a chuta chuan iOS chungchang le Tunlai thil changkang in finkhom dan tur kan lo soilanga kha sho khan kumsang ni som ni panga chuan kan hun man mek aya thil danglam kan lama chondona kumchang ni som ni panga engkim ma hi AI artificial intelligence khol thwak nei kan ti chin hiam ala vil vek dona chu kan ton tur chu ani AI hi ishe thiama AI hian ama le ama in thunun atum ti isha thiam bok chuan engtin nge computer model hawin na an tho a an chung nun em ti ishe thiam bokang Alanda ne mo aziara nga chwa dikher lo mai theya ma se machine te salbe le khung kho mi tum chuan omje thuk tak alo nei reng si ani Alandan maya chuan omang lo mai thei ma se machine ngai to le shat na te hi kong danga peng se andu ani ti chuan khol te nel min thlun zom an tum ta a zona om thei ta chu tunge anni hau chu ni ta le Anni kan han ti hian khol thwak nei AI artificial intelligence te hi an lo ni thei tlat ani heta kan zinga AI hi a omreng to sia AI te hi an lo lan hun kan lo nga ka ma se unaw te wani na dik taka chuan an omreng to a thil hi a thlir dan tur angin kan lo thlir lo wang mai zok alo ni tuna anti zok tak to hi chu mishing ten kol tel lawa nun man kan thiam lo emo kan nun kho chwa nang khol kan ma mo reng na turin kong an siam to mai zok alo ni ni tina kan thil ti chin pa ngai kan ti te emo pon chua thil han le mai te khan AI kha kan ma mo zel to anga kha khawvel thar an siama khana tel lawa kan om theilo tur thil an lo ni hial do na ni industrial revolution hunami puiten kum somnga changa kum za emo zani lai po ani theyang chumidana an lo paltlang chin chu ama an lo ton ngai lo hun thar le nun phung thar ani zia chin ani ma se enge hun thar chu ni tang le kan film khorlo chuan AI ni puite min thunun na tur hun hi ani politicians te po hian nge anti ti hi an la chiang fak kher lo mai thei karin dan chuan mitam tak he thil ruam man na atana impe te hian an thil ti tum atan hian anin dor na na satak angkal puyerin om heng milar rockstar popstar sportstar le mila shang shang te hian kum tam tak chung khan mi pui te hian lo chok pai ne em to china karliam da mai po khan ka soi kha Miley Cyrus te Madonna te heng mi te hian kan ri ru su khlek an la peng mai zoka in tluk tlang li ang khat fe ka anin ngai zok ani Madonna na video bata pa soi kanin ang tlang vek pakhadat luk chuang kan vain kan tludon alo ti kha ani na taka chuan kanin tluk tlang vek mai heng mi shang shang zai mi te po mi puiten minom tleya kan rilru la peng turin sum tam tak kan pe a anni po an rualin an tlatel ve vek thei ani heng mi puite tan chuan mani in chawa inkal nana social distancing zom tele pui punna le hwa wa kalna omlo na chuan tle ma han ngin deuh det na chu a om ve a khang hun an man ang chi kha to don lawa a wat kher to lo mai thei bok
mi te chuan heng thil hi hun rei lo te atan chawani an han tingota ma se ni lo thil dang an ti le a omani chu I chen omte veng ro ti ania a chat meli ti em kan chen omte cheu en thaturin min du ani chu wang chuang kalo soi to angkhan film khur angai hle ani heng mi pui mu hil tam tak har ve lo te hi min man tir tu tur te an ni zoka he program I chen omte veng charo ti hian kan chen omte chuan social distancing an zo mem ti te thil thlai tura ti te kan lo ni a ani na taka chuan en thatu kan ni a an ma ni veng tu anga in chala hek tu mai kan lo ni don alo ni reng mai tun huna hian mitin ten kan ma in do na in mung mek ti kan shetur ani man ruwa man tur tam tak kan neya digital a in do na hmuna hian kan beilet ve thei ani Twitter te Facebook te I theina apya nga awlami te shat ti ro a chan chu he thil hi thil poimo tak mai ani si a kan khawvel pum hi a in thak meka a let le to don lo history an soi a ma shwai tu te kha kan ni tuna chuan a ma tonga kan oma kan zawai hian unaw te u a ma tong tu te kan ni e mi puiten an sha thiam lo chu hei hi ani indo pui pathum na hi ain chan der to ti hi he indo na hi khawvel politician te le khawvel mi puite indo na hi ani mi puite hian an man thiam lo hi a buai na lai ber chu ani an tum reng wanga shi an len tir te mani te a mal thlat tir kan ni na te kan oxygen hiplu min dan sak na te micro vaturen ti tlat boxi a he hi thil chalo lutuk ani an thil ti zong zong te hi min ti dam lo an tum reng wang ani ti chuan a thon ni na chu tun hun hi alo ni ta a thon ni na hi chu a ma a in a chi biomin mi ten an hlau sotang a thokhat na po hlau na in mi aman to si a ani na taka chuan a thokhat na om lewin eng tin nge a thon ni na om an ti thei ngot ni shipui leng hi ani che alo an dan zam job sang sang te hi ani zoka police in khopui an thun hnuaya an da na te ani zoka azawai mai hian heng sarkar thu nei na manga a phena bi ru de thil ti zok hi ani apoi mo ber chu eng thil nge thleng ti kan sha thiam na zoka hi ani ti chuan thil thleng mek laka changa in thiar fil him dan kan lo thia manga ti chuan kan zalen na kan nei le na tura tan enge kan ti tur kan shabok do na ni kumza chung te mau mai chi in thlar na mangten sa khwa na wangten ramri awangte indo na wangte mainstream media mangte entertainment mangte le thudik lo tak tak an vor dar mangten min lo chen somin min lo opa heng zong zok hi kan theina kan pho chwa lo na tur atana min ti boy tu mai mai an lo ni idang lambik na kha she thiamla thudik soila van tlang mi ten ni tura an du dan se anga om kher tum to su